กะปีเขาอินทนทูบินชิลเลเทียงเอ็มโอ้ชิลไทยเตเรงเอเอ็งลำปังทนทูเงโอกันชิลังเจลัลฟะปัจจันจิงฮีกันชิลังเจโอมันลายฮิยันลัลฟะปาฮีตุยตะกินอมูอะติชวนอารอนหัตตาอะอินชัวชวนินakal vela akal vela tichuanin pona tichuanin anvak chuaka akal kwal rang maya tichuanin asakor chunga chuangin khwata chu an chuan vela Sudah akan lai cuan Mira thei kutdawh pakhat nian hian Anin muta Sudah anin tong chu Kutdawh pa chuanin lalpa Khumayin ay dur min kathayang em Ati Ti chuan Lalpa chuan Thei tereng le Kiro kai ka ina ka suayang che nga tichuan ay dur ka pe ang che ati tichuan miratay kutdawh pa chu alom ta ema tichuan lalfa pa niyan chuan anin zuita lalfa pa chuanin asuay zela tichuan Ain chung chu aswai khyang ta ay turte ape chuan lalfa pa chuanin akhongai ema kapu heta hianin omla kan hena chengla ay turte tui tak kan ay du na nga chuan kapula him takle nuam sa takin icheng vedon niya Anti tichuanin an cheng dun ta Mirthai pa po chu nuam ati ema Kim takin an cheng dun ta ni top ta He ko vela hian mi hau sa tale mirthai te kan cheng sa thina Kan vai amin siam tu chu lalpa ni Mirthai te chu musit lo vila Chan pui ngai te, chan pui la, rijam tui hal te chu, ay le in kan tatur ani. Mira thei musit tu chuan, asiam tu angai nep ani mi van duay na diriam tu chu, siyam lovin om lovang.